Vân chú hay bóng thả tuk chuan này khamin ka kal phea thil dang dai deuh mai ka tonga hei kal konga pu than te amai na lo thok mi mai eng tin ngei tho ngota ka ti ka tum lo deuh mai min lo changa voin hi ka birthday kum som sari pahnih na ania chumi pual chuan helai kong khuari kan no ani atia hei thil om zen po ni om lo le midang dang te min chau hle mai bong tha ne na ka in karam ri kon thlang lok ka kong khuar a oma mani lok khan helai khuar kal sual hian ruata pudinga fapa po atlan liam lo chaw kong khuar motor han in so vela chung te po chu hriang nge ni hei chulai kong ngai mo om deuh mai chu alo thok mi maya a fak omina chuan om hle mai he tiang anga birthday lom dan dang dai mitam tak ten thung bom siamin a chahlui ten bua sa eng tin ama program an man lai ani chuan ram tana thil tha lir thei tlan vel tan po a che sual hla om thei lai tur siam thain ama in ni san hnuaya alo be mi maya a chuan omina fak om hle mai birthday lom dang dai le en ton tlak ti zong te hian birthday kan lom te mang tai la ti thlengin min ngai tu tira a fak ome chuan om maya a thla te han la ka han pholan hi amana du wang po ni lovin a fak omina chuan om hei leivung chiau dip a thiara ama in a loka ama in a chung le a han pui lok po angai don ani hi kan pui thlai ro chu kan pahnih chau nia wangin la tur kan om don lowa a chuan omina fak om maya dam reng turin du sakna kan hlana hetiang anga ramtana thahnem ngai thok khi pathian in mal asom zelanga tuna kum som sari pahnih ani to a tarkun khu biin dam sela hriselna thatak nen hetiang anga mi an ton tlak hi dam turin du sakna ka hlane voi ni khatal chu pui lawa tlan san chi ya kan ngai lawa kan pui ve lokange